achang chuan Pathian rem ruat na pawh hi kan ngak chuak zo lo fo thin a ngak tu tan chuan alo rei du thin em bawk ani mahse Pathian chu a thutiam konga chuan a rin omin alo thleng ngei thin lazara a thi pawh khan nidi lai a liam hnuah Isua chu a ron thleng cheuh ani kha mihring ngaiah chuan a vatlai em mahse Isuan marthi hnenah khan enge a soi irin chuan Pathian ropui zia I hmu ang katilo che em ni atiani kha chutiangin nililai po lo liam to mahse Isua chu a hun taka a thleng ani unau du tak Beidawng su a thutiam sut ve ngai lova chuan ama hun teya aro puina chu aron pom chuak nge don si a